Hei kan mla zahawm tak Pu Rasik Mahan Chakma a ni hi MDC in vawi ruk a tling tawh a, mla in vawi hnih a tling tawh a ni lai mek a nia. Pi Pawai kan mla hmeichhia Chakma in a kan neih chhun nen Sawtah nizanah kan riak a, tiang chuan hun kan hmang a, ani hi mla founder tak tak Kamal Regar ami a ni tih kha kan sawi lawk a nih chu aw. Doctor K pa chhunga ani hi Professor a nia, Lunglei Government College ah a nupui pawh Professor a nia. Hlawh tam tak thla khatah sang nuai thum te hlawh tawh hnuin mnf a van a rawn zawm ta a. Lunglei South Constituency ah 2018 khan Rev. Doctor Thanzau kha vote sang thum sang hnih leh zali vel hi an hneh rih. Hlawhawm khawp mai hei kan zingah awm a, kan introduce a nih chu Pu Mamuana kan Secretary Senior a nia chuan ani hi englai pawh motor thawh theih Pu Hmaah kan Secretary Senior kan Publicity Running News pawh rawn puan piak tur tur kha a ni. Hetiang ka inthawng lo pawh lo aw an muangchang hnu lamah lo kal mai thei mai thei a tih zawng kha kan duh tawk mai nge chuan lawm luh tur hi a list hi Pu Lawman han chhiar chhuak sela chumi zawh chuan lawm luhna program kan nei dawn nia le. Ei kunu amar lawm luh program lawm luh.